High school kan la zo kha englo kan motor sil turin kan va dah a hei kan nghak mek a kan heta thutna tur awm si lo englo Nepali restaurant heta an awm ve a a awm ve a fried rice te kan va ei a a englo tunah hei kha kha ka shoot thei lo a ka video ka upload lai a lo ni sia hei tunah hei motor chuan silfai ta hem a ni hi hei. Hei helai hi motor silfaina a nia camera chu ka lo hmuh tir ang chu hei hetiang sawtah sawn hetiang an ti kai a an silfai thin a ka hre lo engzah nge an lak nge silman hi e ke e bau kitna leta e dhoni ka ha A chhung saw a englo an sil a an hru fai lo in englo an ti ro lo in ka hria engtinge an dry lo a hei ala ala ti tir hi kan hman hei aw kitna leta bata tu de ha 300 mo zathu an la tiro bol zathu man la tiro zathu man la tiro zathu man la tiro zathu man la tina ni kha tuna sawi kha maw hei amah hi khawsik a reh tawh kei amah chu a reh tawh a khawsik keimah a la reh lo englo ka pum zawng zawng tuna pawh a la na. Zathum manin englo motor englo an silfai na hetah chuan zathum manin zathum an la ka tihna ui kha ka sawi tur ka buai lutuk ka sawi tur kha ka sawi thei si lo. अपनी लैंग्वेज में यही बोल रही थी कि स्कूल से बेटे को पिक करने के बाद हम सीधा कार धुलवाने आ गए थे और यहाँ पे बैठने की जगह नहीं थी तो हमने नेपाली रेस्टोरेंट में जाके फ्राइड राइस खाया था वो शूट नहीं कर पाए क्योंकि मेरा फ़ोन अपलोडिंग में था तो मैं अभी हस्बैंड के फ़ोन से मैं ब्लॉग बना रही हूँ और हमारी कार धुलवाने आए थे हम लोग और उन्होंने अच्छे से किया नहीं तो दोबारा करवा रहे हैं और एक कार धुलवाने ये लोग 300 रुपये ऐसे कुछ चार्ज करते दिल्ली में। तो आप लोग कमेंट करके बताना आप लोग के यहाँ पे कितना लेते हैं। तो tuna englo vai thu ka sawi kha ani china ka lo vlogging kha ka translate ni kha vai tawngin motor hma lam a tui la thun tir dawn ni saw englo hei viper englo enge an ti nge tiang a englo a glass a hma zawk a tui a tih chhuah na thin kha a ruak tawh aniang chu a la thun tir dawn ni saw tui ui ha lum lutuk a buap si. Melvin lumiti em boya lumiti boya khaya अच्छा थ्या मग लो तो मैं पूछ रही हूँ आपको गर्मी लग रहा है? हाँ थया। अच्छे से बोलो मैंने गर्मी लग रहा है? हाँ। है? हाँ। चल रहे चल रहे चल रहे ओ ये लुम लुतुक यार ऐसे kan kal ta e englo Delhi kalkawng ka lo hmuh tir ang chu a zing laia kan helam hi chu traffic a tam vak lo mahse west Delhi lam chu a tam zawk a traffic. Melvin seat पीछे करके सो जाओ। अगर कलसना है इतना कलसरा है hei hei englo kan ui ten ka zik hlum an lo ti dar vek ani hi ये किसने किया है hei an ti dar na sab उठाते vek ati hetian a thil a ti mistake chuan maw hei a thlana thil a ti sual chuan maw ka hau anga tia ka hau palh anga tia hei blue kisne kiya wo ha khum hnai a mu ni hi a a biru ni hi kisne kiya wo ha hei किसने किया अंदर जाके लाओ उसको। किसने किया? गाइस देखो कैसे छुपा हुआ है ये। हम लोग इनको बाहर छोड़ के गए थे और इन्होंने मेरी पूरी जो बंद गोभी है सब्जी पूरा इसमें उन्होंने चित्तर पित्तर कर दिया और गलती करके नीचे छुपा रहा है। अभी रू नहीं किसने किया वो? चल दल दे तू बेटा बाहर आ। लो छागरो लो छागरो। किसने किया वो? किसने किया? है? किसने किया आप लोग? है किसने किया वो? किसने किया? tihsual tawh chuan maw hetian khum lai hian a biru a Blue Guys मैं आपको दिखाती हूँ क्या क्या है इसमें हटो ये देखो hey an lo ti dar vek ani hi ये देखो पूरा ऐसे इन्होंने फाड़ रखा है गोभी को video hi ka shoot englo video hi ka la tam vak thei lo a vawiin leh minin piah ka minin ka then chu hei ka dam lo a chuan englo ka dam loh vang hian ka video hi ka la peih lo a tunah pawh hei school atangin ka fapa kan va lah kha englo chaw pawh ka ei peih lo hetiang ka mu a chungah ka tho chiah anih chu maw englo chuvang chuan tuna ka video hi tuna mi hi tlemin a short thei a naktuk atang chuan ka try dawn ania video tha tak tak lo nangni tan nangni tan shoot turin aw englo vawiin ka vlog na chu hi helai thleng chauh kha ania englo englo lawmthui pakhat ka lo sawi duh a. Hei nangnin Mizoram tangin Mizo ho North East lam tangin min lo hmangaih a, min lo subscribe nasa lutuk a, ka lawm lutuk ka thinlungin lawmthu ka lo sawi cheu. Chuan min lo subscribe lo kha kha min lo subscribe lo zawng te kha tunah first time in nih chuan ka channel ah hian min lo subscribe ula chuan ka video kha min lo en sak nga like te kha min lo pe dawn ania. Uh, thank you uh, guys for your love that you all are supporting me uh, min lo support kha ka lawm lutuk ka ni chu chuan eh, tuna min subscribe zawng zawng engzang nge pawh ka hre lo a mahse min subscribe zawng zawng ho te hi Pathianin lo englo lo blessing zel ang zel rawh se u aw naktuk ka vlog thar ah chuan ka video thar ah kan inhmu leh dawn nia till then till then good night tata.